Video min en sak tute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei a hnuaia kan hmuh ang hian tun tum chu hemi tlanglawn hrui ka enkawl dan hi kan en ho dawn a, kham sang tak takah te kan uaipui a, pukah te kan luhpui a, hmun tawp tak takah te kan kal thin a, kan hrui hi mawih thei chhe thei te a ni a, engtin nge ka enkawl thin ah tih kha ka rawn dah dawn a, tin zawhna tam tak ka dawng tawh a, lo lei ve leh rawng hnawih nan te a lo hmang ve kha in awm tih ka hria a. A enkawl dan leh a tihfai dan kha a chip chiar taka kan hriat kha a ngai a, ah mawih thei chhe thei a nih vang khanin kan nunna a nunna chan palh theihna a nih vang khanin a tihfai dan leh a tih ro dan a enkawl dan kha tun tum video ah chuan kan en ho dawn ni, inhlawkpui ngei ka beisei. Godrej chuan refrigerator tha leh changkang chi hrang hrang, a lian leh a te duh thlan tur a rawn chhawp chhuak leh ta e. Deep freezer current heh lo Pentacool technology hmanga siam, litre za atanga litre zaruk a lian kan nei bawk e. Chu mai bakah air conditioner, tui leak ve thei lo kan nei bawk. I duh zawng rawn en ve rawh le. D Buang and Sons Authorized Distributor for Godrej Appliances. Video min en sak tute chibai vek ule hei caption a kan hmuh ang hianin ah zawhna ka dawng fo mai a ah hrui i tihfai dan leh enkawl dan ah ang chi te ih a pawimawh ka ti a hei hi kan nunna ah min khaitu a ni a vawiinah kan chhuahpui a kan berh haw khawp mai a hei ka tihfaina hi ka rawn tih lan sak dawn cheu a ni ih. Heti ang hrui leina adventure hrui ah min rawn zawt nasa a lei nasa ah rawng hnawihna ang chi te leh hetiang hnathawh nana hmang ang chi kha in awm in tam ve tawh a ah min lo keimah min rawn zawt ringawt pawh kha in tam a keimah zawt lem lo a lei te pawh in awm dawn a a enkawl dan kha eh in a mamawh te tan maw mahni pawh min lo zawt a. A mamawh te tan a ni a, a mamawh lo tan chuan ka sawi chuang lo a, a enkawl dan hria. Umm eh tihian hei hi darkar chanve vel ka chiah ta a tuiah te hian amah kha a inchiah nem theih nan engvangin nge tlanglawn hrui heti ang kan hrui hi a enkawl a tihfai dan hi ka lo dah ka tih chuan kan nunna atana pawimawh a ni a, mawih thei che thei a ni a, a mawih chhiat chuanin heng ho hi ah eng nge fei tak si kha eng nge thih kan kan thih phah thei dawn a ni. Chu chu engtia tihfai tur nge engtiangin nge an tihfai thin tih kha umm ka lo sawi dawn a, tih dan hrang hrang kha a awm dawn a, keimah tih dan bik ka rawn sawi dawn a ni tunah chuan. Hei kan chiah fai tha tawh a hei a bal vel a kar vel mi kha tihian a inchiah zip hnip tawh a umm heng hi anin kg ah hei meter za a ni a 10.8 mm a ni a hemi a len zawng ang te hi a awm vek ta a len zawng a zir te khanin a weight lak theih kha a awm ta a ni kg 20 24 kilonewton ang chi te ah a len dan zir 30 thleng te maw tikhan a awm chho nasa a kg sang chuang vek dawr ang khan ta amaherawhchu kan enkawl danin a zir loh a kan tihfai danin a zir loh chuanin ah hmanraw tha tak fei tak kha ah enge a mawih thei chhe thei kha a ni ve ta a ni ah chhe thei lo kha a awm si lo a maw chu chu hetiang reng reng i tihfai dawn hianin sahbawn lampang chi hrim hrim ah thil al ang chi tiang lampang chi hrim hrim kha hmang miah lo la ih thenkhatah chuanin sap video sap ho video thenkhat chuan dal deuha Surf dar deuh a tih tur tih eh tih tih theih tih te a ni a kei chu mahse ka ngam lo a tui lawngin ka ti fai thin a ni ah surf lampang chi leh sahbawn al chi hrim hrim kha ka telh lo tawp a chuan puk ah te kan lut Hei chu fimkhur ve deuh angai a zau a hma ai khan a zau a bangah hianin theih tawp a inlet ve ngai. Bak ek al leh kha tih ang neuh neuh ang chi te kha ah kai nasa a thil ek al ang chi te maw a rang thei ang ber a tihfai tur a ni puk atanga chhuah a ah in a haw vel leh khanin chiah fai a uluk deuh tihfai leh kha a tha ka ti a ni umm tihian hei hi duh duh hman thei a puan pawh hman thei a hei hi chu sahbawn tel lo khanin tian tuiah hianin tian hei kut lawng pawn a zut fai thei a tian mahse kut a na kut a ei ve thei a tian. Tia zut fai hi a tha a ni. Tian tui lawngah rei fe kan chiah hnuah khanin tia zut fai mai tur kha a ni. Tian tian hei a fai duh em em a, ih chiah hnip chuan maw chu chu chirh te leh bawlhhlawh hrang hrang a lo kai khanin ih tian zut fai hi a tha. Ih sahbawn te surf te khatiang khan lo chiah miah suh u tih kha ah heti ang hrui ah lo hmang thin leh lo lo kawl te kha kan hrilh duh cheu a ni. Chuan tih ro dan te leh tih hrat dan hrang hrang kha a awm leh a chu pawh chu kan sawi zel ang. Hrui fei tak ni si hmanraw tha tak ni si kha kan hman dan kan tihfai dan kan enkawl danin a zir loh chuanin chhe thuai thei kha a ni kha maw entir nan bike hrang hrang te pawh a awm a bike ah te pawh a nei tlo leh tlo lo te an awm thin kha maw khatiang deuh khan vawiah hianin hei ka chhuahpui a a bal lutuk lo deuh a puk mahni ka puk luh ka haw phei chuanin bak ek leh tih ang kha kai nasa a tihfai that a ngai khawp mai tih ang chi te kha maw umm kan hmanrua kan chet tlatna ang chi theuh hi ah tih dan te te hi a lo awm a pawh ni se ah hetiang hmanrua lo hmang ve thin te tan kan share cheu a ni. Tian a thli a fim dan a zir te leh a balh dan a zir khanin vawi hnih vawi thum ang chi kha thawmhnaw kan tleuh ang khan maw in tleuh ve mai dawn a ni harsa lo. Tunah hianin hei ka duh tawk tawh dawn a, a tui hi a fim thawkhat tawh a. Chuan hrui hrim hrim hi tia han khawih vel leh englo hian awmze nei hianin kan ti nghal thin a, tunah pawh hian hei tian a nihna ang anga ti tawp tawp lovin ama hrui eng nge engte kan tih ang a line mumal deuh a tih loh chuanin hei a a inbuah thuah dan chi te maw a buai chuar duh em em a, a tel dan te hi a awm ve thlap a ni hrui hrui hi maw. Umm kan duh tawk dawn anga tih fai chu tian kan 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 pho a pho a tih ro dan kan sawi leh ang hei hi tian hei tian a bial chiah zel hi maw tian kan la kan la kan la thin a tian a hrui then hrang then nakinah a buai chuar loh nang khan. Tiang awmze neiin ka thliar vek ang a tunah chuan a fai tawh a chuan kan ti ro leh dawn a ni. Tian hei ka ti khawm ta a tian tlai hianin ka bang dawn a ni awmze neiin nakina lak leh awlsam turin maw hei hi tian. Inbawh thuah lutuk lo deuh hianin ka siam anga nisa ah pho loh tur a ni. Umm chu chu a tih ro dan pakhat. Nisa ah hetiang hrui hi nisa lutuk hnuaia direct sunlight ang chi khanin tih ro loh tur a ni. Tian a tui hi far zo anga tian kan dah ro dawn a ni. A thli thlawr anga tin zanah te a lo thli thlawr anga naktukah khua rawn lum anga ni rawn sang a ni sa lo laiah ah kan dah anga ih ni ina a rawn chhun dawn chu kan dah sawn zel anga engvai nge ni sa laka kan dah eh ni sa ni sa hianin ih a chakna nasa takin a la kiam ve thei a ni. Thil hrang hrang pawh kan hre thei entir nan rawng nei chi ho pawh a em dak duk duk zel hi maw khatiang deuh khan heng ho hi nisa hnuaiah khanin tih loh tur dah loh loh tur a ni. Chuan khua fur a lo ni a, ni a lo awm lo tawp a, rei tak a lo awm a nih chuanin a hnawng a dah reng kha chuanin a mawih ve leh kha a hlauhawm ve leh thung ta a ni. Chutiangah chuanin thli thaw ah dah tur a ni. Fan fan vel te an chhem ro tir tur a ni maw chu chu a tih ro dan chu umm a ni. Umm ka rawn sawi ber tur chu ka rawn sawi ber chu tihfaia suk laiin sahbawn lampang chi, sukhlo, surf, khati ang detergent lampang chi, al lampang chi hrim hrim kha hman loh tur a tihfai nan hian tih kha a ni leh phawt a, chuan a tih ro danah khanin nisa ah pho loh tur tih kha a ni leh a ni a ni leh ta a ni chu chu ka rawn sawi ber chumi te chu entir nan min lo zawt a leh ah ka lo su a ente hei suk pangai ang chi a lo su mai te kha an awm tawh a chu chu a pawina deuh chu al ang chi nih kha chuanin a chakna kha a lo ti mawih ve palh thei ta chu chu khamah te in bangah te rawng hnawih te kan khai leh si a a pawi lutuk a ni chu chu duhsak takin ah lo hetiang lo enkawl lo nei leh lo enkawl te tan khanin kan share ve cheu a ni umm a aia tha enkawl dan te pawh hria te pawh in awm chuanin ah comment lamah te pawhin lo share ve ang a umm tihian an thli thlawr anga naktuk lamah te ni. A rawn lang a, khua a rawn lum leng a, nisa hnuaiah awm loin tin amahin a awm ro dawn a ni. Tikhan hei chu hrui enkawl dan bik maw kan han duh tawk dawn anga ekhai. Chuanin a hma lampang ang chi video ka siam hmasak lamah khan pheikhawk ka tlo lo em em a a chhe hma tet ang kha a awm duh a ni chuanin a ram ka cut chhuah a ka bun thin leh tih ang ho hrim hrim trekking shoe hrim hrim te a riding boot te pawh ni ang chu tiang hrim hrim hi sahbawn thil ka hmuh chhuah thar chu surf te sahbawn te khan ka su tawh ngai lo ta tihian tui lawngah ka chiah fai a ka brush nawk nawk a chuanin kan ti ro tawp ta a ni chu chuanin a mawih zel tur kha veng a ka sawi thiam lo a hmaa suk hlo leh surf ang chiah a suk kha chuanin a ti mawih ve aniang chu hei tinglai ang chi te hi chher duh a amah hrim hrim hi tia hei incheina chi a fai deuh hluam fai deuh hluam tur chi ang kha chu awm ve tho ta khatiang anih loh chuanin ah trekking shoe ang chi te ram kalna tura bun chi ang anih chuanin tui lawk a tihfai kha a him ber tih kha. A tlo bawk tih kha kan rawn share leh mai mai a ni umm ahh vawiin kan kalna chu nuam khawp mai a sawtah lengpui lengpui luh tak tak hma a tlawng lampang ep a a tui khawh thla ho kan vak kal a a turu deuh khawp mai a nakinah kan la kal tha ang umm video kan duh tawk anga ah nakinah ah a lo hre duh. In awm chuan aw khami tihfai dan hrang hrang khanin harness ata kan hak ang chi te leh khatiang lampang hrim hrim kha huam vek a, chuanin thir lampang chi thir tira carabiner lampang chi te leh khatiang neuh neuh ka enkawl dan khan nakinah ka lo share leng cheu. Inhriat duh chuan.